Zovit kan lo le ta ama sain he channel min ngai hlut saka min ngai thak sak thin tu ta chunga lom thu kan sei mon mole comics bu le thon thu bu tam tak kan share chuan visual te du to kan han sevel hi atingai nom tu ber ani thina ma se hek ang visual te hi ataka anom po kan ring ngai lem lo mai thei amai ro chu anom tak tak chuan an rap thak du hle ani tunchum video po hian khovela min rong tak tak chanchin ataka ngei te chanchin kan ngai thau don ani somna Elizabeth Bathory hi Hungarian mi ni in kumsang kha jangana chobor vela anun ron awanga mi te hriat lo em mai kha ani a ama hi me chafing tak ni in lal khon bol lai ani a chanchin an ziana phei chuan thisen chakin atui hal huam thin ti in an soi hial ani adin hmunin a zir boka atisen chak phusuk na tur po chu amu thei phian zel maya naltaka taksa von reng mai chu athu pui ber ani an hun laya mei chelal khon bol ni phachin chu thil ti thei vet tak tur chu ani ve reng boka chelo mei chia po tam tak nein a chanchin an soina pakhata chuan mei setlei rolte thisena in bol hi tarharna ni angaya a chelo mei chia kumlama lano pang tak tak te chu thatin an thisen chu in bual chaw to lian taka athlikanga an thisen tlinga chuan ain che ta thin ani Elizabeth hi mei sechal lang tak ani awangin an huai lo tur hian nu tam tak chuan an fanu te chu an tir thina an chunga thil ti thin te hi hria se chuan an tir bi khok lowang le Elizabeth chet dan hi a rong hle a chia lo mei chia te hi thatngal mai lovin a soi sa hrep phot mai thina a chang phe chuan an biang ti no lai de chu an dam lai ngei na se thler saka ai thin nin an soi bok a thil ti thin chuan an lal beng a thleng ta hlau mai lal chuan amirin tak tak te chu chui chiang turin atita a tual tha norma lo pui tu ten en chuan an man chuak thei ta ani a me se tha to zong hi ami zaruk somnga vel line in an chuta me se thil ti atan chuan arap thlak le mai Elizabeth hi lal khom bol a tanglai ani sia lal chung kota na mol phona a thlen the awangin ngoi ranga hrem turin lal chuan thu ati tluta zoka Elizabeth chu ain chunga chuan an kalhna atanga ni rei vak lo a chuan boral veta ani Pakuana Timur Dynasty Timur hi khovel history lal nun rong ber a soite jingami ani ama ku thian mi chu that vak lo ma se an ma ni ain tha tir hina asipai then khatele ami man te chu khamsang tak taka zon thlak tirin an tla tha in so thabop pop lai chu munom ti takin a thlir zui vong mai thin ani khama mi tlahlum lai en du awang rangot thian tum khat chu sipai lungin tang lai mi sang ni lai mai khama chuna zon thlak tir tamaya khamonga chu mi thirwang chuan che khom nge buk mai ani khama mi zuang thalai en mai chu adu thu sam alani lo top mai alaran chunga mi puile sipai tanglai sang tam tak poi sei lo chu an lu tan le ta pop maya heng mi te hi an sual wang emo po ni lovin ama mi ti tlaina na amana ati hlum an nia chung ko tam takin an mangai tak te an lal a tak en nomatan an chan sa tamaya hei ma hi lan ni lo heng khama azun thak tir tele an lu tan sakte lu ro hi la khomin in sang ta war saktira achunga chuan lonin achapu pui hle thina alal hun chunga ralme uchuan mi nu itam taka thatman ya chut ani pariatna mechenun rong ilsikok hi hitler hun lai mechenun rong takha ania apasal hi Karl Koch ani in Adolf Hitler thui shoi amirin berte jingami ani nge Karl Koch hi Nazi concentration camp Buchenwald le Majdanek a commandant ania ana tho lai hi me se tam tak tan chuan thil tri bai om berte jingami nima se ilsi hi chuan atui pui hle thunga Nazi movement chu azom ve ta hiala aphur khermai chutia thune na anei ta ka chuan kholaya chuan sakor khal kwalin atal fia ka kenga kholaya mi lo om mai chu adu to kena hlap ta pop mai thin ani a hlap na thin ema wang chuan mi tam tak chuan an hliam tur lovin an thi pui thin reng boka kem chung an mi hren lai jing a chuan vun tuai na deuh tele an taksa te tu in chu ta chu a thei em maya athur chuak na la midang lak atang chuan la hrangin a thata
an vun chu lipin engemaw siamna na hmang thin ani ami tha te vun atang chuan bek te siamina khai kual thin bok ni nan soya asual le nun ron ema wang hian bu hen ual ching hnia ti in an soi hial thin ani indo puya zo chuan rong taka alo khosak thin awang chuan hremna atong ve ta a pasal nen chuan dam chung lungina tang tura ti an ni an fapa hreom tilutuk chuan ama ain tha pha hiala masil si mai sakol rong tak mai chuan lungina an ta na chuan a pasal ni lo midang laka fa pa ya rai le tatlat mai ilsi chu lungina tan ve ta ka chuan ama kem chunga rong taka lo soi sak to shin da chuan phubalak nan rem chang an lo mang ve an soi sana sa thin le ani kum somruk pakhata tlin chuan alung ina tan sel chunga chuan ama le ama ain that ve tarengut mai ani pasarina avlet Dracula hi thom thu a chuan kan she fo ome kumsa khazariat somko pasaria brimstone ko ra thon thu buji atanga ron la ran ani thon thu a chuan Dracula te hi mihring thi sen hip thin an ni atakai ro chuan an om ngeyem ti chu hriat ani lova amai ro chu Dracula tia hming pho hial khopa mihring thi sen chuan a san oma chu Vlad the Third hi ani Vlad hi kum zabi som pangana hun laya ulai ji optu ani lalin sual huai le thiam tak ani chumi awang chu mi tam tak poin an ngai sang hle amai ro chu henga thiam nai hian anun rona le mi atha dan chu alar pui jok le ani aram mi te ngei po chu rong takin ati hlum thina taya an taksa han vi tlang chu awar le hei mai ba ka hian history in zia dan chuan vleta hian misual ti hlum tu ta chu an lu tan sak mai lovin an ko chung te a hai chu sak peka achang lai tui sawa te a thla ka a then te phei chu anung chungin an vun te ali sak vek thin ani a chan chin an ziana pakhata chuan Ottoman sipai ho ne na nin be tumin sipai sing ni borvel chu a thata Ottoman sipai trip dang an ron thlen chuan aram hnuai a chuan feise tak tak chu aloin vit bur sung maya feimora chuan an sipai ruang ho chu aloin thiat rui maya an hlau lutuk chuan an le taringot ani ome ami tha te thisena hian sang thop chi en ai thina hei wang hian Vlad the Dracula tin a mingan phu ata hial ani a chan chin rap thak tak tak soi tur tam hle chung jing an soilar chu nau pang ta chu ro mina an sa chu an lu te ai lu tir ta thin ani tin me setam tak chuan hu te zai thak sakin an pasal ta chu ei tir thina chutia hreom taka om tir zo chuan mi pa te chu fe na thil tlang le thin in an sei bok nun rong ve tak chu ani Dracula ti a hming an fu apo hian me viong maya kumsa khazali somsari pasari January thla khan melma an pe na athi ve ta ani parukna mi panau pangpong suala 32 Zilderei hi Joan of Arc tana huaisen taka lo be thin tu sipai thatak nima se a phena hian thilten ommi na an hriat lo thilin thupa om tlat mai ama hi setana betu setanis ani mai baka mi panau panga pong suala thathin boka paviawe ti lo chu mi panau panga lo it tlat mai hian ni mi panau pang then khat chu lalina na thok turin a hruailu thina heti a hruailu nu hian heng mi panau pang rilu thiam hlim tak tak ta hi mi pat na man puina pong sual ta hrep thina adu to ka pong sual nu chuan an shoka chemte na zai hlum ta thin ani a then chu an lu le kutte tan bun saka an lu tan bun to nuwa thi san na far zoi chu keng kangin a fop vel le thin in an sei bok ma se thil ti thin chu thu breng thei ta bik lova nau pang bo chu chui chen an nuwa chuan jila hi man chu ani ta nau pang za somli lai chu tha thuin puang ta ain puan ba ka hian thup then ani an ring tho ani a thil ti awang hian October sa khazali somli kum chuan khailum ni na ruang hi haral ani ta ani pangana mechanau pang thattu Tsutomu Miyazaki Tsutomu hi Japanese mi thamang ani ama hi London me a chuan tlangwal fel tak ani apolite mai boka boina han siam chi om hian alangai lo bok ani amai ro chu ponlama kan London ngot hi kan ni na alu ni vek kher thin lawa Tsutomu hi chunlama chuan tlangwal fel le thuai tak ni ma se zana lo ni chuan a zia chu ain thak thoka mechanau panga ve ta thina
punram chang a hmuh ve le hmeichhe naupang a hmuh te chu a that tamai thina kumsang zakua somriat pariat August tha atanga sangkha zakua somriat pakua June tachung ringot thian hmeichhe naupang pali lai thatman ani heng a hmeichhe naupang tha tur te hi kara a hruai luta a that pota tha fel hnu chuan a duh tokin phel ruakin apong sual zui to mai thin ani anaupang tha te hi kumlia tanga kumsar in karvek an ni a tha hnuwa apong sual hi duh tok mai lovin an taksa chu chanbungin an thi sen chu a do ta thina achang phei chuan anaupang tha te hi an ha le ru phoi chokin thla lak saka an chung te ru ti som zual turin an thalak chu a thon ta thin ani Miyazaki hi sangha sakua somriat pakua kum khan mesenau pang pakhat saruaka a thla lak sak lai apaina nang fu hlau maya an man thei pha ta ani thitura chung thurel sak ni in juni som pasari sangni pariat khang khai hlum ani ta ani Palina the Brazen Bull Valeris of Akragas hi BC zanga somsari atanga zanga somnga palin kar fela Agrigento ho tulu tak ani a Agrigento hi Sicily a kho puilian tak pakhat ani a Valeris hian ami puite en kolna konga chuan na thatakin a thoka an ram point ma son na sa hle a ma se hun a local de uchun ain dulingin lal a thota hle maya mi rong taka han chem chu nuam ati ta thlat mai an rami pui then khat chuan a chet vel dan chu tha an ti lo hle a ma se Valeris chuan a ban san du chuang lova Valeris thil chin thalo tak pakhat alar pui tak chu mi thi tur a chung thuan rel sakavek to ti hlum nana aman rohman Brazen Bull hi ani hei hi Greek mi pakhat Perilos a siam ani a Brazen Bull hi siallem thirhlanga cherni in a chung hi a koronga ama hian kongkha la chunga lu theina a oma an mi tha tu te chu a chunga chuan lu tirin an kharna na an hoi atangin mein an urhlum ta thin ani Brazen Bull dang dai na chu a siam chuak tu hian a chunga na tuar tre thom chu pon lama mi te na an no ngai thak thei tura tan bong buanga ri chuak turin a siam ani alo en tu te ta na in ti hlim na tur ani ome Perilos a chuan a Brazen Bull siam chu awang chuan Valeris a chuan lawman a pek alo be se ve hle a ma se lawman pek a hnekin Valeris a chuan a thil siam en chinna na hmang ta jok lau mai anung chungin Perilos a chu a Brazen Bull siam chu chunga chuan a khunga a halta a au thom chu bong buang mai hian a ron ri chuaka Valeris a chuan a soi angein a thok ti a hmu chuan Perilos a chu a lak chu tir le ta a ma se alo kang na samhan tok her mai a kan na sat ema wang chuan an lak chu atanga rei vak lo a chuan a thita tho ani hengte mai ba ka hian Valeris a hian nau piang hlim sa I thin in an soi boka ma se hun a lo kala ramro rel tu te po chuan in thak chho ve zela a hun to pa Valeris a hi ama Brazen Bull nge a chuan ro hlum ani ve ta ani pathumna King Kojian hi chena lalte zinga mi ani a apa an tha sak nuin an lalram chu an mel ma ten lak sakin Kojian hi an man ta a amel ma te hnen a chuan hun engama chen a chenga ain pha niam thiamin thuoi takin a om zela anung chang a that em awang chuan an lalpa po chuan alaka rinom taka om zel don chuan alalram en kol tura chua arem ti a Kojian a chuan lal hnen a chuan thu tiamin alalram a chuan a let ve le theita a ma se Kojian a chuan chuti om mai chu alo tum hau lo mai alalram chu din thale in phuba la turin ain pot se na satamaya sipai pol chak tak din chawin kumsoma rame chuan indo turin ain pe felta der mai amel ma pa ta chuan Kojian an aphat sam ti an hriat chuan an thina ur ta hle a indo tur chuan an sipai te chuan tir chuak ve ve ta a Kojian a chuan a sipai matong ta chu indo turin atlar tir thap maya an mel ma te nen chuan ani ma chon taran mai Kojian a sipai te chu ring taka avin an mel ma te rin lo lutuk mai chuan an ma ni le ma ni chu an honga anin zai ta sup maya an mel ma te chuan makti takin anin do pui tur berte anin thatlai chu an no en de utop mai ani antil mu chu makti in an rap hle a chitian en renglai chuan Kojian a sipai te chuan hunglama tangin an mel ma te en rin lo lai tak chuan an beita thut maya ne nan chan thei pha ta ani panina Spanish Inquisition
Spanish Inquisition hi Paul ang dewa omin Catholic atanga ron piang chuak an ni a kumsak zali somsari bor sovel khan Spain rama hian sa ko in beina anasa in Muslim le Juda te hi an chep zul hle a hemi awang hian Catholic ko thana anin le pha an sareng bok ani sakho danga tanga Catholica in let anom hian mithan katsu ko thana nget lo deuh anom thina hetiang ho en kultur hian Spanish Inquisition chu an din ta a Catholic ko thana in pe abik takin Juda le Muslim te zinga om thadu lo mi rin hlel an neya an man chu lo chuan an se saksep nu an that tamai thina kumsa khazali somriat pathuma tanga asang khazali somko poriat chung khan Spanish Inquisition a an hotu ber chu Thomas Torquemada ani a Thomas a hi an Paul a hin aruin akalvung fal maya heti hun lai hian Spain rama Muslim le Judami tam tak chu ne chiana ana sat ema wangin Catholic a chuan an let na sa hle a Thomas le ho te chuan om thadu lo deuh nian hriat chu an soi sawak mai thina thil ti sual lem lo ma sen soi sakna sat ema wang chuan an thil ti sual ni mi lo po chu ti sual angin anin ponlui tir thin ani hetianga an soi sakte chu an bana ton betin tuya te an luan himpil saka a thende chu an bana ton betin an ban ru chuk tu apel thlanga khai kangin an khai hlum thin ani hetiang ko nga hian Thomas a hi achena fal hle a thu khau tak tak peina dan siam kalanom hlek chuan natakin a hrem mai thin ani Muslim Juda le midum tam tak chu Spain sa khwana poldal tu apuin asoi sa shep mai thina Catholica in le mai chu thil har sa ni lo ma se an dan zom thalo hlek anom chuan an sei sakshep mai ba kan na thlenga lak sak chu an the lo hle a Thomas a hian aro rel chung zong hian mi sang ni chung ti hlum mana an lutan sak le nung chunga hal chu anom ti zong ber ani ome pakhatna in thana kul H.H. Holmes hi khovela serial killer masaber te singami ani a American mi zinga serial killer masaber ni in an soibok thiamna lama chuan a thleng sang fu a ma se a thiamna chu a thalo zon a mangjok tak mai si Holmes a hi mihring taksa bung sang chanchin hi shem mai ani a kumsa khazaria somriat Paruk Khan Chicago Elizabeth S. Holton drugstore noya na thoka taima le rim takin a thok boka a hnuloka chuan ana thona pia mai chulaya building chu alei thei tamaya a building lai hi chhong thum ni in lein hnuai hian basement zau tak mai awm boka a building lai hi hotel a siamin a satu tur hian contractor sang arwai nge a achan chu a building chung hi chiang taka hretu anom adu lo wang ani Holmes a chuan hotel chunga lu jinga du chu alo that mai thina hotel chung chu a ki koina sa a kongkhar somnga pakhat chu alem ni in hon che hian brick bangin ain pingdang hal veka room za set chunga chuan tukver ommi alo boka ain chunga step ten khat chu atopa ceiling an po dai thunga dangdai ve tak chu ani a chunga tang to tan chuan tlan chet ngai na om don mi lo ti na ani a room then khat kongkhara chuan an thanga tur kwa hi om boka Holmes chuan adu huna chung room a om te chu ain thamai thina tin room then khat chu soundproof ni in ri an chuak thei mi lo thunga room then khata chuan gas an lut thei ve thunga a chunga om te chu adu huna gas chuan a ur mai thin ani kumsa khazariat somko pathum khan World's Columbian Exposition chu Chicago ani a achim tur mitam tak an kal khoma chu Holmes chuan rem chang amagin mitam tak chu hotel a chuan a thlen tira adu du chu alo that tamai ani ami tha te zinga hian mei chian tam hle a an taksa chu basement a chuan la in experiment engemo ti na mang thina heng ami tha then khat hi ruma ning ama zat chung ril tramina thi tir thak mai thin ani soitawang khan Holmes a hi mihring taksa bung sang zirna konga hian a thiam fal hle a heng ami tha te hian vunte a hi khlaveka an ru chu fai taka silin an ru ta chu damdoi zirmi te hnen a hral thina chum tam tak hai lu pha nge ani huna local jail chu na thil ti chu an man chuak ta a Holmes a hian ain ponna chuan mi somni pasari lai mai that angin ain soya ma se thunei tu telam chuan mithir ruang song bola thiam ema wang chuan heng aya tam fe hi
atha ani an ring thung ani